in rin ni tuk chi bai tuk chuan nuam vek ule Isaya bung som li chang som ni pakwa tanga sum thum pakhat chaw ne na chuan thil ti theina a pi thina chakna reng nei lo te chu a chi chak thin tleirol meu po an chawin an ha anga tlangwal te po an tlu de rang nalpang hak tu te ro chuan an chakna chu an siam thale anga mu pui te angin thla in an thlok chawanga ha lovin an plan anga chaw lovin ke in an kalang amen Israel te pathian nung thil ti thai hi eng pathian nen ma te khin rual ani lo zia zol ne Isayan asoina ani a pathian nung ring tu hian chau chang te chak lo chang te kan nei thin ani ti po alang chiang hle ani nima sela ama ring tu te ama ngak lat tu te chu chakna thar a pe thin ani milem siam chop mai rang ka chak milim te mishing them thiam na mai anga din kan nilawa pathian nung thil ti thai hi kan rina athu kan oya ama kan ngak phot chuan halo le chawlovin mupui angin thla in kan thlok don ani athu tiang lim lalpan mal misom sak theu ro se amen ni man nuam lalpan mal som cheu ro se